heng object mak tang lam tak hi space a hian mu tur anom nuala ti lai hian Arsi engkara ero heng planet lang kwala thlok mai te ho hi chu man fu an har sa em thung civilization changkhang tak te hian heng rogue planet te hi galaxy zin kwal nan hian an lo mang tangkai thei mai angem tun thuma chuan rogue planet manga space zin kwal thei dan tur chungchang hi kan bi chiang ton ani hetiang free floating planet an ti mai rogue planet te hi thanem tak anoma kumsang ni somni pakhat top lam khan astronomer te chuan Scorpius constellation hi uluk taka enin base lo tak main heng rogue planet hi somsari tanga za somsari in carbon velset an puchuaka heng planet te hian Arsi hi helve lovin galaxy chunga hian an thlok wal mai me pangsong kan thlir chuan ibul nai loka taxi man thei mai omang hi an nia galaxy pumpui ang song han en pei chuan heng rogue planet te hi thluk le ding on somnga chuang zet an om a boi thlak na lai ero heng interstellar carrier te hi taxi pa ngai ang lo takin kan mu thei lo turin an biru tunga Arsi hel planet te ang lo takin heng rogue planet te chu an ma ni chun eng tu tur hi an nei ve lo wang hian an thim bik lea telescope lens sa po hian lo lang ve reng ma se mu mai ol tak an ni etiang ani wang hian astronomer te po hian Scorpius constellation a rogue planet omzat tik taka po hi an nem het thei lova somsari ve la lo ni thei lain za somsari vel te po lo kai dai thei po ing po chu lo ni ta se zin thi na turata na kan ma mo chu rogue planet shrim kan chena solar system lo pal tang tur mang hian entir na i han pedon te ang zir chian na tang chuan heng taxi cab te hian kum sing khat dana voi khat emotal hi chu solar system hi an pal tang thina alo pal tang le hun tur taka hi a hriat thelo wangin tuna tanga kum zai mo kum sang khat nuwa dai te po ani thei kan solar system pal tanga hero planet lo thlok hi van nei thil thua kan lo man fu thei te ni chuan a bak song hi chu thil har sa zok zok ani to don lova hero planet mang hian star system dang entirnan Arsi dang kan nai ber Alpha Centauri po hi kan thleng theang scientific paper an ti chu hawa te chuan rogue planeta va chuan khai shrim hi chu thil har sa ani lo thu zia ani a heti lai hian taxi pa ngai na min nga ang hian hetiang space cap hi chuan min ngak ve ton lo hetiang rogue planet te chuan kumthum kumli chungin kan solar system hi apal tlang fel mai dona taxi i chan lai a rom thlena kal le nga lang mai kha ani to na wangin nan fu lo hi thil om thei ani a ale pek lo chang fu le turi chuan kum sing tel dai nga le angai don tuna kan technology tin mun ngai to chuan kum nga tanga kum ruk nuwa Jupiter hi a thlen thea Neptune nung lama dai rogue planet hi aronin lan thung don wangin helai mun rang taka thleng thei tur le he intergalactic flight nang fu tori chuan spaceship chak tak kan ma mo don spaceship in nein rogue planet hi lo nang fu thei ta po nila zona lian tak pakhat la oma chu zin hun chung zongin rogue planet a hian kan khosa thei ngem ti hi ani tun din muna space ina astronaut te ho risel na a khoi chiat dan hi kan hreto an risel na ti pan tu ber pan hi chu zero gravity le radiation te ni in le hip na omlo tak hi chu khovel tiat vel rogue planet a hi chuan asiam chop thei mai don Mars ang hian magnetic field anei lo ani point radiation la ka him tur hian achung lang khosalovin noi lama tombok tha tak hi asiam chop thei dona hetiang rogue planet lian lem lo thei chu Star Wars movie ya kan muang vur khovel noya an khosak ang deuh kha ani mai heti lai hian keini space cap man tur hi chuan leisa khat hi anei mel ve lem lova achan chu hetiang planet lang kwala thlok mai kan mu chua to te ho hi Jupiter tiat vel setalian gas giant te ani ba ka a islet tam taka lian te ani hlom
hetiang rogue planet te hian cosmic radiation laka invent him na turin magnetic field chak tak nei ma se hetiang planet manga kan zin don ani chuan space station vela khosak angai don thunga heng rogue planet te hian leisakhat an nei velo wangin zero gravity a tho hian leihip na artificial gravity siam chop mangin kan khosak tho angai don ti na ani chu hei baka ice giant le gas giant da thei chuan thlai siam a thei ve don lo boka Arsi an he lo bok wangin solar panel te po hian tangkai na ani don lo chu wangin energy siam chuak turi chuan thermonuclear reactor hi kan man angai dona eile in tur thlai te po hi spaceship chunga vector chua chop angai don bok han ngai to chen chuan spaceship azin ang tho kan lan di dona maro chu spaceship pa ngai zin top ai chuan aletin ala chak so spaceship te ang lo takin galaxy a heng planet fakrolai te ho hi an thlok chak le spaceship te ang hian engine an mang mi lo bo Voyager probe hi tun anga chaka thlok tur hian kumrei tak chung hun amanga kumtam tak aliam to chung po hian second khata kilometer som pathum le achan ve achak pakin ala thlok theilo atlang puin rogue planet te chu second khata kilometer som sari zeta chak tein an thlok thea Voyager thlo chak zo ngai to hi chuan chak tak ani to kan spacecraft te hi engtiti emoin tundin muna spacecraft chak ber Parker solar probe thlo chak zong second khata kilometer za somrak pathuma chaka thlok thei hian lo siam chuak thei po nila du thu ala sam chuang lo rogue planet pakhat an mu chuak phei chu second khata kilometer zani zeta chakin athloka mission te siam chop spacecraft ne na ain chak hlei dan tur hi chu kan hrethiam main arinom ti lai hian Arsi le Arsi in kar hlat zia hi kan la shalo mai thea kan soitak second khata kilometer zani achaka zin thei rogue planet mangpo hian zin par maila kumsang ruk zathum nuwa chau Arsi dang kan nai ber Alpha Centauri system hi kan thleng thei do hetiang ni chuan zin tur te ho generation baka generation dang engemaza hi he zin konga hian antiman vek tona atir lama mi te ta ni chuan Arsi dang mu ngai na hi aom lo shrim chu wangin space mun hla tak zin theina tur rogue planet hi lo mu fu po ni la atir lama sulo su thu te ta ni chuan zia om don chuang lo an thla kal sel tur te ta ne ro a chen fa kom don thunga an ni hi chuan Arsi dang mu theina chan si an nei thei don ti na ani chu